an level soi dan chung chang kha boy to kan om thina chu wang chun tlem kan soi fial lok anga do huang atangin soyang o do huang hi fight emperor tia soi ani boka 1 star atanga 9 star thleng a oma 9 star an pel chuan do zong 1 star an kai chho thina fight ancestor tia soi ani boka do zong po chu 1 star atanga 9 star thleng om bokin chumi nuwa do jun 1 star an kai chho velea do jun po hi chu tiang bok chuan 1 star atanga 9 star thleng a oma do jun level te hi venerate tia soi an ni bokani chumi nuwa banseng a om lea banseng hi rank dang angin 1 star tang 9 star thleng a om velawa do jun level aya sang si do seng la thleng si lo an inkar chia om michak em an nia do seng level thlen har sat em awangin heta hian mitam tak chu hunre tak an cham thina ni half cent tia soi an ni bok ti chuan do seng hi cent tia hriat ania do seng hi 1 star tang 9 star thleng om lea chumi chung le chu do di god level anita ani ti chuan kan thiam theiang chu mo episode ma salama kan hu to ang khan sawian chuni kho hreloin hunrei taka oma yalau chuan enkolin atan pil tam tak a refine sak thina kum khat nuwa atopa sawian chu aron har chuak ta a chakna po fight venerate level dozen 1 star a kai chhota ani ti chuan sawian chuan a master tak sathar refine sak adu ta mahse master feng hne na tangin soul origin fruit a mu masak angai don ti a hreta a chu thil chuan yalau chu a chakna pa ngai anei le theinan a pui don ani chu thil ra chu ancient ruins bis domain chunga a oma sawian chuan chu mu nge atumta ama ero chu chulai hmuna chuan kumsang tam tak kalta khan ro hlu chhiar sen lo phu mani to a chu la ka nei ngei tumin mitam takin an pana sa hle dona chulai hmuna chuan in do na nga satak a thleng don ani tuna po hian tribe tam tak chu bis domain lampanin an kal tran to a ti chuan sawian le a thian te po chu ancient ruins lampan chuan rang takin an kala yana chuan amep chu azir chianga mu khingluan chuan ancient ruins du na kongkhar hi bis domain a bone mountain a oma chulai mun thlen theinan chuan ni somtal chu lakal angai don ani ti in a soya zian chu a tho hala hezin kong hi a boring don tak zitani atia chu ni som chung chu mutnan ka hmanga tia chumi hnuah sawian chuan khingluan chu bis domain a thil om dan soi fi turin angena achan chu an hma hlom lo lang tur te laka an invent theinan le an hma chon thiam theinan ani mu khingluan chuan na soi fi ta a bis domain hi dosi continent a bis tribe za a somsari vel omna hmun ania chuwang chuan magical bis wal tia hriat ani bok magical bis ram chunga hian tribe lian tak tak pathum an oma chungte chu nine dar art python tribe heaven demon phoenix tribe le ancient void dragon tribe te anni tuna kalkan tumna hmun bone mountain hi nine dar art python teram bia chunga omani ti ina saifia nine dar art python ti minga hriat chuan sawian chuan mak ati dewa an chanchina zo bel le a khingluan chuan magical beast khovela hian clan tam tak chu nine dar art python clan nen an inzoma an clan hian member chak tak tak an la nei nual ani tin una pasawian heaven demon phoenix tribe laka hian ifim khur turani an blood essence dik tak equal sia an blood essence chu pon lami kota om hi an phal ngai lawang an thlecho kani chuan kantan boina lian tak a thlen pha thei don ani atia sawian chuan ngun takin ngai tua khingluan chuan keni tribe lone tribe te hi heaven demon phoenix tribe angin an chak lawa mahse kan thupek anga numna hlan tura in pe tribe dang som kan thu hnuaya an omani mahse chu ti chung chuan kan la chak lo jok hle ani chu wangin heaven demon phoenix tribe nen kan in ma chon lo chung chuan kan jin kong hi a himanga tia ancient void dragons supreme beast tribe chungchang ero chu an chanchin hi kala hre tam lo ancient ruins a ro hlu om te po hi an ngai ven ve lo mai thei tun thleng hian tu main mel ma a siam ngam an om ngai lova mi hmuwa an in pho chhuak klem hle bokatia ancient void dragon tribe atanga lo piang zi an chuan in chuang takin ni chung hian heaven demon phoenix tribe hi keima ni nen te khin chuan engma ani lo chu phoenix bloodline nei ta chuan kantan boina an thlen ngam ani chuan zirlai ka zirti rang lungai su heaven demon phoenix tribe laka hian ka hum himang cheu atia poison mel taka athil soi wang chuan sawian nui chu azza hlea
muking luan chuan an silver dragon trap te chu ti lu tuka ro pui chu an nilaw ani mai thei an lang tam lo e mai ati le a chu thu riat chuan zian chu alung oi lo hle a zian chuan kan dragon trap ai ro pui hian om lo kan chung chang hi film khul lo taka isoi lo a thang ti in apil suwa ya muking luan chuan kan luan trap po hi bis domain pum pe hen an lar hle a an silver dragons te hi chu tianga ro pui ni tak tak ni se an chanchin hi tuna hi ka hretam ngeyang mahse thu riat ka nei tlem dana hian chu ti lu tuka ro pui chu an ni ka ring che lo ati vele a zian chuan aron chang let vele chu chiang mo ti in an pathi chuan an in hniala sawian chu aron in rola in hnial na hun ani lo thu a rila an pathi chuan thingrim zathian an hoilet maka chuta sawian chuan ka thil zir chian atang chuan he ancient ruins chunga hian heaven level combat skill po mu theina chance asang hle ani mahse kan mu tumber chu soul origin food alani renga chance dang kan nei ani chuan combat skill po chu mu na hun rem changa om mai thei tia angai dan chu midang te po chuan an thlopin than ti hle a sawian chuan tuna chuan an vai chuan chol hadam turin tia ti chuan asin chu bon mountain na falling star pavilion te base a in thaka chulai mun chu elder fu chuan alo en kola voile khata win lightning pavilion elder pakhat chu a hotinen an lo thlenga engwai nge bon mountain bula hian in la omreng he hun hi chu san ngal ro atia elder fu chu a thin rim hle a he mun hi in ta vek ani em ni atia falling star pavilion zirti te po thin rim takin an ron tong chuaka win lightning pavilion hi an za pui om tak zet ani midang te ti boy an tum fo thina har chatna tam tak min siam sak to bok an du dan dan kan om tir big tur ani lo lai mun hi an ta ani big lawan tia win lightning pavilion mi te hna chuan engwan nge kan basic an kalsan angan tia win lightning pavilion elder chu a thin rim hle a lightning hangin a beita a elder fu chuan protective barrier activate ngala win lightning pavilion elder pe na chak tak chu dangreng thei tur khopin a chak tok lo a chheveka an zirtir tam takten hliam an tura elder fu nge po ana hle thin rim zathian win lightning pavilion hi visual rap thak tak ang main midang chunga in che ani min tha chuan falling star pavilion hian phuba al nge yang chu i hlau loim ni atia win lightning pavilion elder chuan anu izata in thi vek chuan tu in nge that cheu ti hi tu main an hre to lowanga tia chuta ami ta chu an vaya ti hlum vek tur chuan thu a pe a chuti lai tak chuan sawian chu aron thleng ta a heavy ruler mang chuan chu mi te zong chu move khata aron da thaveka chu mu chuan win lightning pavilion elder chu amang ang ta hle raivak lova sawian a thian te po iana bula an ron ding ve ngala yalaw zirlai ani awangin sawian chuan falling star pavilion na yang pavilion master ni na anei to a elder fu chuan za takin yang pavilion master ti ina kawa a mu chuan alom hle ani win lightning pavilion elder chu a hlau thong zual hle a ani na taka chuan sawian a bula om zong chu fight venerate dozun level a an om vek to awangani special krek a honga portal manga tlan chu atuma mahse sawian hian tuna chuan hetiang technique hi athunun thei to a sawian chuan tlan chu ti la tum lo I tlan chu kho lowang ti in a pot let le a ti chuan a pape chuan aron beya na tak main a hnek zot mai leya chuan a hnek thla khului mai a elder fu chuan an chan chu awangin sawian a chunga lom thu a se a sawian chuan heta hian engthil chi ange thleng engwan nge heng mi te hian anon be chewa tia elder fu chuan win lightning pavilion master hian midang te kem lak sak turin ami te atir mek ani pol tam tak annor chuak to ani mahse kan laka buana aron siapgam kalo be seilawa atia falling star pavilion zirtir te chuan young master chu win lightning pavilion te laka phuba kan lak theina min pui kan be sei kan falling star pavilion chakna hi hrethiam nge ro se an tia sawian point win lightning pavilion ne na boina an ne wangin hi belet na na hun thaber ani atia chumi hnuwa chuan asin chu win lightning pavilion base a in thlak vele a chuta chuan feitian po oma veng tu te hna tuna hian pavilion master hian achunga khwal jin poimo then khatte nen thuan soi ho meka engthil po thleng se tu mai ti boy suang chewa tia chuti lai tak chuan wana thomaron ri chuaka win lightning pavilion member te ruang chu chunglama tang chuan an ron tel tha a mi zong chu an mang ang hle an hlau thong hle a tuin nge he tiang thil hi ti theyang ti an ngai to a feitian chuan ka win lightning pavilion te laka hian tuin nge broiner an siam ngama tia
boruak a chuan energy maktak alo chuaka sawian chu portal pakhat atang chuan a ran chuaka nui suk bok feitian kan in hmulo na po arei ta hle mai ilo hlim hle ka bei sei tuna chuan I hun top a hnai to awangin tiin a ora chu a ran chua feitian chu a thinrim na samaya a chunga tang chuan pavilion master chuan kan mi kholte nen in biak na kan nei mek hi khapa kha da thawat do atia feitian chu na sa thiama ian hne na nang wang hin mol phona na sa tak ka tur to a tuntuma hian ithi thak theng ka beyang che atia a chakna zongjong in a beita a fei chu la chuakin chak takin a beya mahse sawian chuan otsam takin a 3000 lightning movement mangin alo buma feitian chuan strike chak tak tak a chua mahse sawian chuan mana master fengina ati ang chi in a kuzum tang pahni chau mangin feitian a sphere chu alo boka ian a chuan fighting ancestor level dozong level a chau I omani atia tuna chuan keima nen kha khin chuan kalaka engma ini to alo otsam takin ka tihlum thei che atia feitian hi ama khan dozong 8 star ania tuna hian star khatin a level up ve chawa dozong 9 star peak ani venerate level dozun alakai ve lo tina ni chu ian a chuan a fighting venerate ring chu a hnunga chuan a activate a feitian chuan makati hle sawian hian tiang khop hian ma a sonang ti a ring theilo speed chak takin sawian chuan feitian chu a ran beita a ruler mang chuan na takin a hem chor chor maya leya chuan chak takin feitian chu a thata chuti lai tak chuan win lightning pavilion master chu a chunga tang chuan a ran chuak ta win lightning pavilion master venerate lei chuan feitian chu alo mana ian a chuan nui chugin venerate lei khami chaklo tak khanang ma ni veng him tur chawa ida ania ti chung khan falling star pavilion hi ihne thei iring emni boina lian tak in to kang ti hlau lo emni atia venerate lei chuan he tlangwal hian kum hi chung chawin fight venerate level dozun level a thleng thei chu mak ati hle thinrim takin sawian hena I huai sen hle mai nangma chawin I lo kala kami te iron ti boi ngam le ngala kumhi kalta in elna nei lai khan ka khongai wang chen inun naka zo sak che ani kha khati lai khan venerate feng khan apui che chuti ni lo se hun rei tak kalta khan ka that tong che tin tuna kami te tan boina isiam ngama karam chunga min ron ru chil ngam boka chu wang chuan I thinge yang atia thinrim za thian feitian chu a the sona sawian chuan nui chungin win lightning pavilion master chu tianghilh chu soi thei ini lo in elna khan izir lai fenkinga nge nin hne lawani kha chu wanga la dam chu kani imi khongai na thu I sei nen hian engma inzom na omlo chu wangin min khongai ti sei to su atia venerate lei chuan no pang I tong tam ma ma ani he mun hi chu san vat jok ro chu ti ani lo chuan falling star pavilion master venerate feng point tuntuma hian a chan chuak thei to ho lawang che atia sawian chu anui suka involna tongkam I chak chuak fo thina mahse ka tan chuan fiam thu ang lekani falling star pavilion cameron Btth khanang ma inia tuna chuan he in kem na mun hi kan ta ani toang chu wangin tu ema chuak turan omani chuan nangma ni hi in chuak turani atia venerate le chu anui na sa hlea kan kem hi nei in tumna chungchanga hian ngai tu na engma nei su I fight venerate power tharnen hian eng ang thil ti thei da thar nge inei ti hi ka en tu ani atia a ora chu a chua lai mun zongjong chu a tinghing na sa hlea venerate le ne na in biak rem na nei to mi pahni po chuan an ora chu an ti chuak ve bok pakha chu silver moon wolf tribe hroi tu ania sawian hne na tlangwal khovel zau zo ka idin hun hi eng ang takaro puinge ani ka hrelo mahse he mun hi kan mi te thu nei na hnuaya omania heta hian idu ang anga iron om hi kan phaldon ho lawatia hroi tu dang art tiger tribe ho tu chuan heta hian fight venerate pathum kan oma he tlangwal hi ama chawin ani kan ma hian eng ang taka chapo thengi ani ti hi enang u atia ani pahni po chuan an ora chu an chho ve bok sawian chu anui suka chuta portal la honga ziong poison gal tianhua le zian te chu an ron chuak ve ta venerate le chuan an mani mu chuan amang ang hle chuti rol chuan falling star pavilion zirlai chak tak tak te po an lo chuak ve bok sawian chuan a ora chu na sat takina ti chuaka venerate le chuan he tlangwal hian engtin nge fight venerate pali aron hruai thei ti chu a hre thiam theilo fight venerate tam tak chuan falling star pavilion hi an zom to a he tlangwal hian fight venerate dozun level pali te hi aron pun ani nge yang atia
silver moon ultroi tu chu a hlau thong hlea fight venerate palinen anon kala kan pathum chau hi chuan rei tak kan ma chhon thei don lo atia venerate le chu thin rim hlea mahse engma tih the anei lo ian an hena chuan tlangwal kan tan hetiang anga mi hnok sak tak ini don ti lo hria ila chuan in elna nei la khan ka that nge yang che atia a thian te pani hena chuan lung oilo takin basic an chosan me anga yani atia an pathum chuan man ho takin an chuak ta a with lighting pavilion member dang te pen rang takin an zui ve ngala venerate le chuan a chhuwa pa chuan sawian hena tlangwal limlu tuksu engtika emonang ma awanga kamol phona hi iru nge anga yang atia iana chuan lo zetin chu hun chu kalo ngak renga ngatia falling star pavilion member te chu an lom em a ani chuan yang pavilion master hi thil te thei takani tin iana hminglamin an fak hlea iana chuan tuna hian he hmuna hian mumal takin kem hi kan din turani atia mi zongzongin an rem tia ke mumal taka din tumin an in bros seita chumi hnuwa iana chu elder fu ne in biak na nei turin an chuaka muking luan po atel ve bok muking luan chuan elder fu hena heta hian hun rei tak ilo om to a chu wangin an sian rin sungchang i hriat apiang khongain engkim min hrel ro atia elder fu chuan he hi yang pavilion master hena report ka tumania ka hriat dan atang chuan he an sian rin sa hian thang tam taka oma chu baka lai mun hi an sian papet tam takin an veng ani atibok sawian chon bon mountain omna ni om tak chu ko hmuwa he bon mountain an sian rins lu na mun an silt na chu ani ematia elder fu chuan oni e mirei te thungin he silthi abo vek anga chuti huna chuan mi zongjong chu an sian rins sa an lut toang ti ina changa iana chuan he silthi abo vele lu theina hun ran chang ma saber chu kan hmangtang kai turani engponi se sol origin food hi midang kuta aom hi ka phal theilo ti in elder fu hena tunai hall of souls lam mi tu ema itok to ematia elder fu chon hall of souls atanga local tu ma kala mulo mahse tribe lian tak tak te po an lo thleng don ani chu wangin hall of souls te hi he ancient ruins aro hlu in chua in beina hian an tel nge ka ringa tia ena po chuan athil soi chu angai dan chi ania khingluan chuan hall of souls le tribe lian berber te ti lawa chuan ka ngai tu ber chu nether art python type te hi ani buana min thlen thei don ani alo tia elder fu chuan ka ring lo tuna hian nether art python type te hi an mani tribe lam thila an broilu tuka chu wang chuan he thila hian indol turin chakna an nei lo mai thei atia khingluan chuan engchiange an chunga thlenga tia elder fu chuan a chan dik tak a hrelo mahse tun hnai nether art clan member chak tak tak tam tak te chu maktak main chin hriat lawin an bonus sa hlea chu mi bo zinga engmo za chu venerate realm dozun level an oma chu wangin tuna hian an tribe member kidnap tu te chu man tumin ma an lame kan ti in a changa iana chuan fight venerate dozun level meu chu tu in nge kidnap theyang confirm khur angai don hle ni in a langatia ti chuan a sin chu zan lama in thlaka falling star pavilion base a chuan mai chimak tak mai chu aron luta zian chu thamong takin alo mu hila chuti lai chun arum chunga lai chu athima zian chu a hara a har chian ma chuan mai chimak tak chuan a sir chu activate a hypnotize zian chu mana tuma hypnotize ti chu arel ru ngai tu na chu thuk taka thunu na tuma zian hi athun hoya da atum ti na ani ma se zian hian ancient void dragon tribe aura ane awangin aura chu amain aron activate chu mai chimak tak chu anor leta chu mai che chuan chu aura awang chuan zian hi ne da art type member ani lo ti hria in midik lo a target ti a sha thiama chuti lai tak chuan sawen le midang te chu an lo thleng ve ngala zian hena chuan i tha em i hliam em iana chuan ati vata zian chuan engting he tiang thil mai mai hian min ti boi theng a lo tia mei chemak tak mai chuan tlan chu atuma iana chuan a thian te hena zian hi lo en kol ula kan zuyang e atia mei chemak tak mai chu zuin a beita a ma se mei chemak tak chuan iana beina zongjong chu adang theya tlan chet tumin a bei chun zom zelani ma se iana chuan a fireball mangin aron beile chumi hnuah mei chemak tak chuan a 5 python mount technique chu activate ta a mula chuan tlan chuan na tura nei to lo portal honga chu tatang chuan mi pakhat chu athunun na hnuaya a om ti hriat takin aron chuaka chu pa chuan iana chu aron bei ngala iana chuan a fish power mangin a beile ta an pahnih chuan na sa takin a in beya a in machon ta he pahine da art tribe member ania chu mei chemak tak chuan athunun ani chu pa chuan a python dian tak chu activate ta
Iana chuan ang ribuda lotus flame chu activate ve ngal boka he lotus hi glaze lotus flame atanga siam ania heavenly flame pani manga siam ani awangin olsam takin asiam theitoa python chu lotus mang chuan brain hun revak lo chungin python chu a chevek ta ani chuta iana chuan chu pa chu chak takin aron bea mahse me chemak tak chuan a portal mangin a hruai bota ani iana beina chuan tlang pakhata denga apuak chu anak hermei chu me chemak tak chu atlan chuak ta iana hian ang ribuda lotus flame a heavenly flame pathum manga asiam hian huna du rei em chutiang ni lawa a heavenly flame pahni emo pakhat emo chau hi chuan olsam takin asiam theito ani chuti lai tak chuan portal dang aron in hong le a neither earth tribe member te chu a member pui bote zongin anron thleng ta a mi pakhat chuan a senior hnena heta tang hian in benana sa taka chuaka hetlang vali kan tribe pa zona chaw turin kan hroi don em ni atia sawian chuan an mani hmu chuan neither earth tribe atanga local ani ti a hala an senior chuan ni lo buana dang kan nei bel mai hetlang val nen hian buana siam lowila heram nga chung thuk taka hian khanula maktak kha awmani ti kan hreto boka chu wang chun chu me che chu kan sui jok turen ti ina changa ti chuan lai mun chu an chua san ta ina chuan a rilu in kha me che maktak kha neither earth python tribe pa buana siam tu a member ta kidnap tu chu aninge yang ma se engfan nge jian kha ron veinge ani ti angai tua ti chuan bon mountain na ancient ruins lu na sil chu ain hongdon ti kan hua sila tang chuan energy jak tak a chuaka base domain zongjong a adara hun pumpui chu atiking na sa hle iana le a thinte zongjong chu tlang bula chuan an kal khoma falling star pavilion member pakhat chuan lim takin sil chu a chedon ti asoya reilo tia mi zongjong chu ancient ruins a chuan an lu theito don ani base domain na mi zongjong chu bon mountain lam an chuan an thlok chuak ngala iana chuan chu hmu chuan a thinte hnena hejin kong hi a hau tak hle don ti le an thil tum chu a poimo hle ti a hrila engti kong po in soul origin food chu an hmu angai ani mahse elder food chu pon lama lo omren turin atia an kile ma chu ta chuan ngak turin a hrila engemo an momo chuan a hriat tir tur thu a hril bok elder food chuan arem tia ian hnena in lo kir hun chu kan lo ngak rengam chewa tia ti chuan ian chu a thente zongjong nen chuan chak takin ancient ruins lu an lampan chuan an kal ve ta chuta chuan a sin chu ancient ruins lu na a in thlaka mahse sil chu alo la chelo chuta chuan tribe tam tak an lo pung khom to a chungsinga chuan heaven demon phoenix tribe member te po antela fenkhingar po atelani win lightning pavilion master venerate lei po a thiante nen an lo thleng ve bo fenkhingar chuan a master chu za takin chibaya buka venerate lei chuan helai hmuna hian elder huang khwan chu a local abai sei lo thu a soya elder huang khwan chuan venerate lei po a hmu chu makati thuin a changa win lightning pavilion chu lai hmuna ro thu omte tel turin an local venin alangti a seibok venerate lei chu anui suka elder huang khwan po kudwa ka ho atum big lo ni in alanga ti vele a revak lo chuan ice river valley master bing he po elder chak tak emo zat nen an lo thleng ta a an bula chuan profan zone sek master sentian nan po ami te nen an lo kal ve boka chuti la chuan ien te po chu a thian te nen chuan chulai hmun chu an thleng ve ta a sentian nan bing he le fenking arten an hmu chuan mak an ti veka venerate le ero athin rim hle thum ianan ati mol pho wangin he hmuna hian iana laka phuba alange yang ti aril ruina ngai tua iana chuan heaven demon phoenix tribe ice river valley le profan zone sector chu heta hian an om vek ti a hmuwa venerate le athian te po an om bok chung zongjong chu atan chuan a hmel ma an ni veka an tang rol ni chuan an tan har sana lian tak an siam theidon ti a hre chiang hle a ti chuan episode chu heta hian a top ta ani sei bello kanga tuna hian tunaka recap lai hi episode za som thum le pangana ania episode kal lai hi episode za som ruk pangana ani to phak turin episode som thum vel alangai ti na ani chu pathian zara kan damanga kan phak ve nge be seyang episode lo omle tur tan like comment share kha theihnghilh loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye